Welcome to Mizo Storybook Channel. Yang kan han soi tur te hi a tak tak an ni a Thawnthu in ton miau si chuan enge mo hi chu alo om nge ani ti hi ring ve mai la a ha dam thlakin ka hria ama sa in go hati lama kan thian te thil ton ka rut soi don ani he thu kan thian pakhat thil ton atak ngeya ton hi ama soyangin kan soi chongange kumsang ni pathum kumni in Guwahati Engineering College a zirna bul tran turin admission kan ti ve a hemi kum hian mizo zirlai kan tamwak lo wangin ka thian nu nen aizo atangin kanin kop thla a hostela ai chuan ti in luah mai tha hria in kanin luah trom ta ni hetaka thian nu hi thian pa mi pa ang maya ka enani ti min hriat sak donia Mizoram house atanga lavak lo ke kalpha na ka chuan in luah tur nuam ve tak mai kan mu fu lau maya ka thian no ma sato te chuan in luanga mem ni a hrang an tiania ti a min han soi thai tok la bolo ke hi mizo pa chuan Thlahrang ti vel hi lawak lawa kai ngai thina ma se hunin ala hrilang chu ti chuan kan bungro nei ang te chu kan hanin da lut ve ta phot mai kan in luah hian room ni omin AC om ka chang lawa kan om tir lam chuan in leng te nei in kan him tlang dar dar thin khop mai a toy zong in soi to mayang thathum vel ka luah tia chuan zan lama thom eng emo kan hreta zawa ka thian nu chuan a hlau karina wangin zote ya hian kapu mai thin zote thom hi awan lo na sa om ve hi ati ve mai thin bok lo ena a ente chiam lo ni turani tlai khat chu ka homa sa a kanin kong khar chu a chung lama tang hian alo in kal dai mai ka thian nu te an homa sa anga anin kal khum emoni don le ti in kong chu kan kikar ka thina a chunga chuan mi pange mai chia ti po hriat chia lo hi an phun de mur mun ni mai hian ka hria chutia in thlahrung taka ka kik lai chuan ka thian nu chuan nunglama tang hian kha iwa ho ma om ve engei ti a I thian ten an film le to chem ni ti in minun betamai mak chu ka ti viawa ma se ka tinang du lem lo hey in chunglama tangin an kal de lo mole ti in ka chang maya ani po chuan awamak ve mole engte in kal thei nge ni ngai aron tia chutia kan buai lai chuan kan in luah nei tu pa chu ko watin engtin tin emo min hon sak vele thei mai boka a mai ro chu a mel ka hanen chuan thil diklo engemo tak om ti ka hretlat mai atuk le ka ho po chuan chutiang tho chuan aloin kal le a ka ngai dan chu ani to chi alo ke le ka thian nu che in cha bisper kan kol box si chumi zan kan mu chu alom thil dom lo le rap thak tak mai alo thlen tran tak iti mayang zana kamu hil lai chu ka har lol maya ka thian nu ma me chu tui em mai hian alo zai chu ni in kanui haka aruma vakalin vazai pui ka tumta arum ka kik chu alo zai ozong si lo alo mu toilu tuk zok chu ni in izai mo ka tia thenom ten ni mo ti in pa ngai de vin ka va be ve maya keipo chu mu mai tur chuan ka room lama ka let le a kamu hil don tiang vel zinglam dar thum vel ni ang ring tuk mai hian aron tre chuak ta vak maya kabula engma soi se se lo chuan aron in thol ngal chung mai I hlawem ni ivadoi take o zote hu shramani chu ti in ka nema ma se keima ngei po chuan zote kan bul hnaya nom lo ti ka hre chiang khop ka thu zo na chu heti hian min chang ta a kamutur bathroom ka intify chu dar thalang ma chuan keima ngei mai chuan ka ti lo dan tirin eng emo aron ti tamaya
chumi hnuwa chuan Thlahrang atang chuan chiang em mai hian zau tuk hian min an khum tamai ni chu ka tre thota abak chu khuma min mutir bak kha ka hreto lo ti in ti chuan damdo in kan pan vata doctor le nurse te chu an lo fel khop mai kan mamo zong ti mayang min ti sak vek ati thei zana chuan ka thian nu chu a thian nu chuan damdo ida chuan a ron ria pui ve ta a keiro kan in lama keima chawariak turin ka ho a in ka thleng chu thil hi apangai reng lo mai in kalut chia chu thil troi rimang mai hian kan in chung chu alo khat vek mai ani ka hlau ve dewem o ti in ka in ngai tu ta a mi pa patling in ti huai ve tak po hi a hunin a zir lo chuan alo huai lo thei viu mai hi alo ni karum kalut chu ka thom hno le ka le khabu ti vel zong mai chu alo dar na sak khop mai han en mai chuan visual mi rok ching te thil ti ni om tak hian alanga ka thin rim chuan police lama FIR ka the lut ngala ma se kanin luah hian story neu alo nei to ani nge yang vai police min veng turan da khan an hlang khop mai atuk jing alo ni chuan an pute bula a pute u min duty tir le ani ngat chuan ban kan du zok an ti ani ome chu thu ka han hriat chuan ke chuan lali suan nei tu ka ni ya duty pui ka ngai lawang in naute hi an chaw mmc a chu wang chuan hotir zok mai ro u ti in an pute bula an naute chu ka dil sak hial ani chu mi zana lo thlen chuan ka mut to na ka tong traya lalpa hei ka thil ton hi alom lo khop maya i mingin ne da puang thei turin min puiro ti in Rilru le ti tak setin ka tong trai ta ni nima sela setana hian min lo hlau vak lo nge ni chumi zan chu thil mu nei lovin ka tlai war ta zak tho mai atuk zana lo thlen le chuan ka huaina zong chu lak bawin aom ve ta ka ti mai ka rizai sin lai aron pot thul room lai ta in off in a in on le thul a ha thak chu ka ti khop mai eng ti han ti ngai na wak ka hresi lo ka han ngai tu le chuan apui ta ber chu pian tharna tak nei si lova setana ka lo chau ve kha ka ti sual ber chu lo ni hian ka hria kha tiang buai na neu kan han ton tir lai kha chuan ka Rilru in ingam chuan lo kal la ka ti deuh fo maya chuta setana chu a lo kal ta ani che kang ka room ka lut tur hi ka ri dop maya ka che chang thei ta der lo chuta kharam huairim chia le mel che mai khan ka mai zona min lo chiat khum ta thin khani a tun thleng hian zana lo ni hi chuan a lo kal le tura ngai na kala nei tlat zel ani chu ma se pathianin mi hring te hi min lo veng reng maya eng anga hlo ompo lo thleng se kan hlo wang ani lo chuan min ti na thei lo zia hi ka hriat chian pha ta zo kani han soi ta zelila chumi hnuwa po chuan kan pastor te nen meu tong traina nen kan han bei chiam thina ma se kan apartment chu ati ngai na vak aom theilo he ka thian nu ka ti hi tuna chuan kanu pui ani to a chu wang chuan akim changa han zia top hi min phal sak chia lo ani akim changin ziak don taila rap thak le lawm tak ni thei po moi lo le angai thatu te poina in rin hak lo tur thil mangan thak tak kan tong na sem emani kan ram hoi thian kan ti mai thina achang chuan banga te hian an run lon le zot thina hemi kan apartment hi tuna chuan an thiat to nge he kan in lo nei tu pa ina soidan chuan mizo pathian chuan engma hlau ve lo ama betu te po in an hlau ve lo keipo Christiana ka in pedon ati nge a tuna chuan rongbol na a in mangin rongbol tu thatak Christian rongbol tu ani to e mai chana Thlahrang le na in mel run mai chu thil nuam tak ani lem lo patling inti huai tak lo ni ve thin po chu tiang han ton meu chuan eng ruai kan lo ni lo ve Thlahrang le ramhuai
setana tiang chi te hi lo chau kher lo ula amai ro chu pathianin min hne sak the ni ti iring em ang u kanu pui ni ta nen hian pathian zara tuna chuan ramhuai hian min ti boi le to ngai lo ani ka soyang khan kan thil ton zong zong hi avaya han zia don chuan a hlau tu tan a hlau chung rei don em maya a then azar ka han pholang mai chawani e ole tuna ramhuai chau sual chan chin dang lo ngai thaleila anni hi chuan a chawin an chau tak tak ni in alanga thil pakhat ka han soilokanga he chanila kan upload to khan ramhuai chau sual athi a Thlahrang ti kan ti chuak to ni kha khang te po kha arap thlak em maya a oilo tu tan chuan oilo po a om viau mai oilo la anom nok reng ani tun tuma kan soi tur ramhuai chau sual chan chin hi Mizoram thil thleng nge ani a chau tu te hi mi pahnih ni in pakhat athia pakhat thi chhonga chhar ni in adam chuak lo ani an pahnih hian lo thi ve ve tang sela chuan voin thleng hian an thi chan hriat chua alani lawanga engwanga chu tianga om nge enge om zia ti in mak ti in kan na soi zui nge in karing adam chuak zok hian an ton na hmun ma an hming le an chan chin hi soya du vak lo wangin an hming le an ton na hmun ma te chu kan thup don ani anni pahnih hi ramhnuaya an thian te nen na thokin an oma an hna thona atanga khawnai ber khodai fema zu han in turin an han kala an holam chu an lo rui ta a an zu rui chuan hoita viawa an in hria te po ani ange an chempui ken te chu vilik vur pa in ramhuai chauta a ramhuai mai kan hlau lo chuti khati an ti ani ome chutian han chau nu loka chuan thole khata palian tak pahni lukol tel tul ni maya an hriat chuan an ron soi sa tran ta ani heng aron soi sa tu ramhuai te hi an hmel le pian phung an hra chiang man lo thole khata an ron bin pop popa an vorlong long mai an tan chuan han bai let ve ngai na po a om lo tharuma an khan lo lutuka ti chuan ruak de uvekin charan ni a pakhat chu athia pakhat chu kan soyang khan na taka mu ani a adam chuak ta lawani adam chuak zokin a soidan chuan voi thum vel chu min bin longin ka hria ati ramhuai na ron baina tanga an hmu na hi kem ni chuang ma ni a voi thum vel bina chulai an thleng the ni chuan voi khata an vor thui hle thin ani nge yang adam chuak zokin a soi zui zel dan chuan kan thian dun zuruin ramhuai kan chau ringota kan chawna hmuna tanga min han bin tak tak mai chu kan han khan lo lai leng khopa min vorlong long maya naute pa ina han sep ai po hian min zo zo kani ti chuan voi thum min han bina khan thi chawng min hmu na hmun kha kan thleng der atia a uang lo ngei mai ramhuai le Thlahrang setana tiang chi te pathian te po hi chauchi an ni lova keini ai chung le thil ti thei dai an ni awangin chauchi rual an lo ni lo chu wang chuan Thlahrang le ramhuai te hi lo chong ai reng suang che ole he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo hmi fe phot mai te le. If you like the video, please click on the like button, write a comment, and subscribe to my channel. Watch the clips and select one for you.